January ni 13 2025 thawhtan ni a ni a, Bahzar thlirtute chibai ule. Tunlai chanchin langsar ber chu USA ram kang chungchang a ni a. California state chhim lam, Los Angeles leh a chhehvela ram kang rapthlak tak mai chungchang hi a kipa kawiin kan hre ve deuh vek zel a. Social media lamah Hollywood-ah Pathian an sawi chhiat nasat avangin Pathianin a hrem a ni tih te hmuh tur a tam hle a. Mizote zingah pawh chutiang lam hawia social media-a comment leh thuziak hmuh tur a awm nual a ni. Hetiang a nih lai hian engtin nge Kristian ten he kang mei chhuak chungchangah hian ngaihdan an sawi chhuah tih te pawh kan ngaihven theuh ngei ang. Khawvel huapa Pathian thuhriltu langsar ber tia sawi ngam Billy Graham-a fapa Franklin Graham chuan California kang mei chhuak hi mi tam tak ngaih angin Pathianin a hming sawi chhetute hremna nih a rin ve loh thu a sawi. Pathian thuhriltu langsar, Mizoramah pawh rawn zin tawh Rev. Franklin Graham hi Billy Graham Evangelist Association leh Samaritan Spurs-a CEO a ni a. Premier Christian News-in an tarlan danin, Pastor Franklin Graham hian he hun harsa karah hian Pathianin California mipuite chu a hawisan a rin loh thu leh a hmangaih vek a rin thu a sawi a ni. Pastor Franklin Graham chuan, Mi tam takin an neih zawng zawng an chan a, mi tam takin engati nge tiin an zawt a. Zawhna chhan harsa tak a ni. Kangmei tuar mek te hi Pathianin a hmangaih a, a ngaihsak a, a hnungchhawn lo tih kan sawi duh a ni. Mihring kan nih chhungin hetiang harsatna hi kan tawh tur a ni a, TV kan nei a, social media kan nei a, kan phone zawng zawngah tihchhuah tlak video lak theihna camera kan neih tak vek avang hian tunhma kum 20 leh kum 40 liam ta ai khan tunah hi chuan thil kan hmu tam tawh zawk a ni. Engpawh nise tuna kang mei chhuak hi kum zaliam ta kang mei chhuak aiin a rapthlak zawk nge zawk lo tih ka hre lo va. Mahse tunah chuan kan hmu a, min hual vel mek a ni. A nihna takah chuan hetiang harsatna hi kan la hmachhawn tam zel dawn a, a tlem tial tial dawn lo. Chutah chuan Kristian kan nih anga kan tih tur pawimawh ber chu mi zawng zawng hnenah Pathianin a hmangaih a ni tih kan hriat tir hi a ni a. Hetiang harsatna a lo thlen hian Pathian hremna leh a rorelna a ni lo tih hi kan sawi zawk tur a ni. Chutiang chu nih ka ring chhin miah lo. Pathianin min hmangaih tih kan hre si a. Pathianin Hollywood lakah a ro a rel ta em ni? Ka hre lo. Mahse ka ring lo. Hei aia zawhna pawimawh zawk chu Lalpa Isua Krista hi kan hria em? A hma ding turin kan inpeih em? Kan chenna in leh keimahni ngei pawh kang ral vek ta ila, a hnenah kan kal ang em? Pathianin min lo pawm ang em? He zawhna chhang ngam tura kan tih tur awm chhun chu kan sual kan puan a, a ngaihdamna kan dil chauh hi a ni. Isua Krista, kan Lalpa chuan Kraws-ah kan sual phurin a thi a, phum a ni a, ni thum nia a tho leh a ni tih kan ring tur a ni. Chu chu kan rin duh phawt chuan, rinna nunga Krista chu kan thinlunga kan pawm phawt chuan, kan nunah eng anga thlipui leh meipui hlauhawm pawh rawn thawk se, Pathian hma ding turin kan inpeih tho tho a ni, a ti. Tunah hian Billy Graham Rapid Response Team, BGRRT, a sakhaw rawngbawltute chuan Samaritan Spurs hnathawktute nen tangrualin kangmei tuartute tisa lam mamawh phuhruk tur leh rinna lama tanpui nan mamawh te pe turin theihtawp an chhuah mek a. BGRRT a International Director Josh Holland chuan California ram kang thlalak leh video kan hmuh te hi Hollywood movie ang mai a ni. Mahse tuna mi hi chu tak tak a ni si. Los Angeles mipuite chuan a takin mihring nuna thil thleng rapthlak ber an hmachhawn mek a. Chhiatna thleng hi a rapthlak em em a, a la kang chhunzawm zel bawk si, a ti a. Billy Graham Rapid Response Team-a rawngbawltu, harsatna tawkte tanpui tura training chhuakte chuan kangmei tuarte tlawhin an tawngtai sak a. An neih zawng zawng an chan avanga beidawng mekte an fuih mek a ni, a ti bawk. California kangmei chhuakah hian khawvel milar, lemchan thiam leh entertainment huanga mi langsar te chenna in kang chhia chu nasa takin kan sawi a. Hetih lai hian Kristian te pawhin an tuar ve tho va, Los Angeles-a Presbyterian Kohhran biak in pawh kang zingah hian a tel a ni. Pacific Palisades kangmei avangin Pacific Palisades Presbyterian Church biak in chu kangmei chhuah tan tirh lama in kang hmasa zingah khan a tel a. Biak in pumpui chu a kang chhe vek lo deuh a ni. He biakin enkawltu Pastor Doctor Grace Park chuan a kohhran mite chu he hun harsa ah hian Pathianin a kalsan dawn lo va, a tanpui dawn a, he chhiatna karah hian a hruai chhuak dawn tih a sawi a. Isaia bung 41 chang 10, Hlau suh, Ka awmpui zel ang che. Thlaphang hek suh, i Pathian chu ka ni. Chakna ka pe ang che a, ka pui ang che. Ka ban dinglam tha chak tak hian ka chelh ang che tih chu innghah nana hmang turin a hriattir a ni. Hetih lai hian Paradise khua awm Kristian te pawhin he kang mai avang hian in leh lo an chan ve tho bawk a. Paradise Presbyterian Church Pastor Samuel Walker chuan an kohhran member te chu harsatna tuar zingah an tel thu leh thi pawh an awm thu a sawi a. Mi tam takin meikhu an hip avangin harsatna an tawk a, an mi leh sa zingah harsatna tawk engzat nge awm chhiar thei dinhmunah pawh an ding rih lo niin a sawi bawk. Pacific Crossroads Church Pastor Alex Waltington pawhin an kohhran upa pahnih chu chenna inchan vek zingah an tel tih a sawi bawk. Los Angeles leh a chhehvela kang mei chhuak mek hian Hollywood celebrity te in leh lo chauh a kang lo va, Kristian te biakin pawh sawm chuang fe a kang chhe tawh a. Biakin kang zingah hian Pacific Palisades Presbyterian Church, Pacific Palisades Community United Methodist Church, Corpus Christi Church, Catholic biakin te leh Saint Matthew's Episcopal Church-a rawngbawltu quarters pahnihte pawh a tel a. Pasadena bul Altadena-ah pawh Lifeline Fellowship Christian Center te, Saint Mark's Episcopal te, Altadena United Methodist Church, Altadena Church of the Nazarene, Altadena Community Church leh Pasadena Church of Christ te pawh kang zingah hian a tel bawk a ni. Kohhran hrang hrang te chu kangmei tuartu zingah tel ve mah se, harsatna tuar mek te tanpuina kawngah nasa takin an thawk mek a. Chenna in nei lo te chu a remchan dan ang angin biakin leh a chheh velah te, kohhran ramah te awmkhawm tirin Pathian ring chunga harsatna kara intichak turin an fuih a ni. Hetianga chhiatna rapthlak taka thlen mek lai hian Kristian tlawmngai pawl lian City Serve Network leh World Help te chuan tanpui ngaite tanpui hna an thawk mek bawk a. Los Angeles County-a kohhran te nena tang hovin City Serve hian kangmei tuarte mamawh hmasa thil chi hrang hrang an buaipui a ni. City Serve pawl hian chhungtin mamawh thil hrang hrang chu motor lian a phur lutin a mamawhtute hnenah an pe a. Tui, chaw, thawmhnaw leh nitin mamawh thil hrang hrang te chu an sem mek a. City Serve Network-a Executive Director Karl Hargestam chuan a mamawh ber ber tuten tanpui nan dawn theih nan khawtual kohhran hruaitute nen an thawk ho tih a sawi a. He chhiatna rapthlak avang hian kan thinlung a hliam a, nunna chan ta te vangin kan tap a ni. Kan tawngtai reng a, harsatna tawk te hnenah an taksa mamawh mai ni lovin beiseina kawl eng kawh hmuh tur pawhin kan inpe a ni, a ti. City Serve hian khawtual kohhran hruaituten tanpuina mamawhtu nia an hriat an lo thlan chhuah te hnenah tanpuina hi an sem chhuak zel a, tanpuina pek chhuahna hmun te pawh an hawn belh zel bawk a. Tun maia an mamawh te an pek bakah hian kangmei tuartuten an nun bul an tan chhoh lehna kawngah pawh puih chhunzawm zel an tum thu an sawi bawk. Hetih lai hian Forest, Virginia-a hmun nei Kristian tlawmngai pawl World Help pawhin City Serve ang bawk hian tanpui nan pe chhuak ve mek a. Anni phei hi chuan a mamawhtute tana chenna tur buk sak sak thlengin hma an la a. World Help President Noel Brewer Yeats chuan Los Angeles area-a khawtual mite nen tangrualin hma an la tih a sawi. World Help leh City Serve te hian tanpui nan sem chhuah bakah hian tanpuina pe duhte tan pekna tur buatsaihin kangmei tuarte tan hian vehbur an khawnsak nghal bawk a ni. Nizan thleng khan Los Angeles ram kang vanga thi zat hi mi 60 an tling tawh a, mitthi zat hi a la pun belh zel rin a ni bawk. Mitthi zinga panga hi Palisades Fire-a thi niin 11 hi Eaton Fire-a thi an ni a. Khawchin thlirtute chuan nilai ni thleng hian thli a la thaw zel dawn niin an sawi a, chanchin lawmawm lam a la awm lo khawp mai. Hetih lai hian kar tawp lamah chuan ruah a tla mai thei, an ti thung. Nizan thleng khan Los Angeles leh chhehvela in leh sumdawnna hmun singthum sanga vel zet chuan current an nei tawh lo va. Hetih lai hian Eaton leh Palisades Fire te chu an la kang darh zau zel a. California kang mei chhuaka meipuiin a kan chhiat tawh chin zau zawng hi football field 30 ai pawhin a zau tawh zawk, an ti. In chhe tawh zat hi singkhat 2000 vel a ni a. A vai hian mihring chenna vek chu a ni lo va. Chutih lai chuan khawtlang tana hman thin biak in te, office te leh hall pawimawh tak tak te pawh kang chhe zingah hian a tel a ni. Kang mei vangin boruak a chhia a. Los Angeles County huam chhunga mipuite chu loh theih loh thilah lo chuan pawna chhuak lo tura hriat tir an ni a, kangmei chhuah chhan pawh chhui mek zel a ni bawk a. Hetih lai hian Canada leh Mexico te chuan kangmei chhuak thelh tur hian California-ah fire fighter an tir lut mek a ni. A tir lama sawi tawngin California state-a kangmei chhuak hi Hollywood milar ten Pathian an sawi chhiat vanga Pathian hremna a ni ti pawl an awm a. Social media lamah pawh sap ho pawhin Los Angeles Fire Department hotu zingah mawngkaw hur an tam vang a ni te pawh an ti bawk a. Ngaihdan hrang leh thlir dan chi hrang hrang a tam khawp mai. Hetiang a nih mek lai hian he chhiatna rapthlak hi kan Kristian puite pawhin an tuar ve mek a. Kristian te chenna mai bakah biakinn ngei te pawh kang chhe zingah hian a tel ve tih te pawh kan hriat a tul a. California State-a chhiatna rapthlak thleng hi hmuhnawm thlir a thlir lovin, a chanchin pawh ngaihnawm chan a chang lovin, helaia cheng mipuite chhiatna laka an him theih nana dilpui a, harsat nan tawh mekah hian Pathian tanpuiin a chang a, Pathian ropuina puan chhuah a nih theih nan thahnem ngai taka dil hun lai tak a ni ngei ang. Bahzar i lo thlir avangin kan lawm e.